Pasaltha Hrangruma bung 29 ziaktu Vincent Pachuau. Ni thum a liam leh chuan Hrangruma te ho Chawnglawi khaw kawt chhuah an ding thap mai a. Thanpawrha chuan, Ti teh u, kan diar hian hmai tuam vek ila, tichuan khaw chhung kan lut dawn nia, a han ti a. A thiante lah chuan eng dang sawi lovin an diar chuan an hmai an tuam nghal sap sap a. Khaw chhung lam pan chuan an kal ta a ni. Khaw chhung an han dai lut chu tuka sam zial leh nghal hmai tuam tlat bawk si chu mak tih hmel takin an lo melh ha ha hlawm a. Tlangval thenkhat phei chu hriam chuh turin in lamah an tlan let nghal vat bawk. Lalin an hnaih ta hle tihah chuan Chawnglawi pasaltha Hniarvunga chu an hmaah lo dingin, Ding rawh u, tute nge nia? Engti tura he khua rawn dai lut nge ni? a han ti a. Thanpawrha chuan, Pasal tha, kiang thuai mai rawh. Ka chhawnin a hem hlauh dang che, a lo ti thung a. Pasal tha hniar vung chuan, Tute nge nih ka hriat hma loh chu ka kiang hauh lo vang, a lo ti ve tlat mai. Zakhup chu rawn pen hnaiin, Pasal tha, kiang mai rawh. Lal kan biak a ngai, a rawn ti ve a. Pasaltha hniar vung chuan a aw chu a hriat hnu ang a ti deuh nge ni, a melh uluk kher mai. An inchhang vel thawmah chuan Zakhup farnu te rawn pen chhuakin anni chuan an u chu an lo hai lo nasa mai. Awi nu, kutaiah lo haw, tiin an rawn tlan thla nghal a. Pasaltha hniar vung pawh a hawi hai kher mai. Chutah le, nui uar uar chungin an diar chuan la thla ta a. Pasal tha hniar vung chuan, Mai mai cheu chuan, tu tak ni ang cheu maw tiin na ka lai a, tiin za lo zet hian a then a then ringawt mai a ni. Thansangi pawh rawn tlan chhuak ve in, Zakhup leh Hrangruma te chu rawn kuah chung chungin Lal inchhung lamah chuan an inzui lut ta a. Hetih lai hian Hmawngkawn khua chu muang takin awm mah se, an chet lo thawh tawhna ten hmelma a siam belh ve zel a. Luangzawl Lal Ngurliana chuan Hmawngkawn khaw tihchhiat tumin hma a lo la ve mek a. A pasaltha Hmingliana lah chuan a chet thawh tum dan a thlawp ve theih loh avangin a pem chhuahsan daih mai si a. Pasal tha hi innghahna tur nei tawh lo mah se, tawp san erawh a tum chuang der lo. A fapa Ngurphunga hnenah chuan, Taia, i pu Taikawnga te khua va kal la. I pu hnenah chuan a pasal tha leh tlangval te ka mamawh thu han hrilh ang che. A chhan a zawh che chuan i thlah te hmusit a kan awm lohna turin hma kan la dawn a ti i ti dawn nia, a han ti a. Ngurphunga pawhin engmah zawt zui lovin a insiam sawk sawk a. A thiante sawmin a pute khaw lamah chuan an liam ta vang vang a. Ngurphunga pu Taikawnga hi Ruamzawl lal niin pasaltha pawh kutthliak a chhiar tham zet a nei a ni. A khua pawh hi in zathum zet zawt khua chu a ni ve awm e. Lalngurliana hi a fapa upa ber niin ani hian nau pali neiin An vaiin tlang hran changin lal an ni ve bawk a, an hmelma te hi chu an unau atang rualin an nawr rawn nek zel mai a ni. Hei vang hian i pasal tha sawi tur nei lo chung pawha Lalngurliana'n a thil tum a tum luih tlat ni. An unau atang rualin hmawngkawn lam hawi hian mit an siai leh dawn em tih pawh sawi thei a ni ta lo. Dartleipui pawh a lungleng lutuk chu chaw pawh a ei tha thei meuh lo. Amah pawhin mak a ti viau zawk a ni. A lungleng tih reh tumin Thangmawi te unau hruaiin thingphur turin an chhuak a. An thingphur tur te an fawm ngah hnu chuan hmun rem laiah thu chawlin an titi ve malh malh mai a. Chutia eng dang ngaihtuah lova an titi mawlh mawlh lai chuan mi pathum hi rawn lang hlawlin An hmelah chuan mikhual an ni tih pawh an hre thei mai a. Dartleipui chuan chi ai hauh lo hian, Mikhual in ni maw? Khawi atanga lo kal nge ni le? a han ti a. Ni pathum lah chuan Dartleipui chu mit la sawn hauh lo hian an melh reng ringawt a. Pakhat chuan, Dartleipui i ni em? a rawn tiin Dartleipui chuan, Engtin nge min hriat? a lo ti ha mai a. Nang anga nula hmel tha hi awm hek lo. Chu bakah i mitmeng atang hian hai thei ni lo. Keini hi khurpui khua te kan ni a. I pa in hruai tur che in min ti a ni, a han ti chu. Dartleipui chu ding nghal phat mai a. Ka pa bulah chuan a rilru a thlak hma loh chu ka lo kir tawh lovang tih in lo hrilh dawn nia, a ti vin ta hlar mai. Pakhat chuan nuih hak hak pah hian, I duh emaw, duh lo emaw kan hruai tho tho che ngai a ni, tiin a rawn hnaih hret chu. Dartleipui chuan a lo tlawh pawp mai a. Thangmawii te unau hnenah chuan, Chak takin khaw lamah tlan thuai rawh u, a han ti a. Khurpui pasal tha bika chuan, E khai, i huaisar reuh hle mai a, tiin a rawn hnaih ve a. Dartleipui chu lo tawlh hnung hretin, Tunah tlan rawh u, a han ti leh that a. Thangmawii te unau lah chu tlan mai an tum tlat lo. An u chu chutiang dinhmun a tlansan chi ah an ngai lo va niang. An ding ngawi dun ran mai a. Chung tlangval pathum te lah chuan hruai ngei an tum ruh hmel kher mai. Pasal tha bika chuan a naute pahnih chu tawlh hnun sanin phuar ula kal thuai ang u. Khan ni pahnih pawh kha phuar tel rawh u, a han ti a. Dartleipui chuan, Mawi, tlan thuai rawh u. Tih pahin pakhat chu a hnaih thut a, a hmaiah a han chum bur mai a. Chu pa pawh chu dak awr mai. Pakhatin a rawn man hmain a tawlh hnung nghal thuai a. Darhniangi chuan thil a hrethiam ve ta deuh a niang. Tawlh hnung hret hretin ka u tlan ang tih leh tlan a rual ta thut mai. Thangmawi pawhin a zui ve nghal zat bawk. Tlangval pakhat chuan um tumin a dawk chhuak ve nghal a. Mahse Dartleipui chuan a nakah a lo tlawh pawp mai a. Thlang lam awiah chuan a per thla nghal nawlh mai. Pakhat chuan, E e e, hmeichhia te te i va huang tau reuh ve mawle. Tih leh rawn bawh rawp chu a han rual a. Dartleipui chu a lo tawlh hnung dawr a. Mahse a che sual ta tlat. Lungrap rualin a thal tawp mai a. Khurpui tlangval chuan man be tumin a rawn bawh rawp mai a. Dartleipui chuan a ke lo tawmin chu pa dulah chuan a lo do pawp mai chu. Chu pa chu uk thawtin sir lamah chuan a let hlawl mai a ni. Dartleipui tho chhuak chiah chu pasal tha bika chuan a nghawngah lo kuahin dam ila duh chuan tal hlek suh. Dim vak chhan tur che ka nei hauh lo va nia. A han ti a. A kua nghet bawk a. Hmeichhe tan chuan tal chhuah mai mai chi a ni tlat lo. Pasal tha bika naute pahnih pawh rawn hnai ve nghalin an hmelah chuan an tlawm la hle tih pawh a lang thei a ni. Pasal tha bika chuan a phuarna tur han la thuai ula kan kal vat a ngai. Khang tleirawl pahnihte khan khuan thlen hmaah kan liam thuai loh chuan buaina in min nang ching ngei ngei dawn a han ti a. Reiloteah Dartleipui pawh chu che thei lovin an phuar bet ta a. A pen tha duh ta tlat lo. Pasal tha bika chuan a bekah a han chum chawrh a, a zawi nghal hnawk mai. Tikhan pu ula, nu ka rawn thup ange, a han ti a. Pakhat chuan a pu nawlh a, an liam zui ta vang vang mai a ni. Ni a her bawi tawh tih velah chuan mual rem lai chuang chhuakin an ha bawk a niang. An ka an thaw pawh a leng meuh lo chu ni. Rei han chawlh chi ni hek lo. Pakhat chuan Dartleipui chu a pu ve ta thung a. Thim hmaa a thui thei ang ber kal tum chuan an duk leh ta pur pur mai. Um zui an ni ngei dawn tih chu pasal tha bika hian a chian em avangin a naute hnenah tikhan kal char char u la, pakhat khan in hnu thup zel ang che u. Min rawn um ngei dawn a. Hruai kawina tur hnulem ka han hnut chiang e. A ti a, a let leh ta a ni. Thui fe let hnu chuan hnu thup ve deuh ang a lang si. Hmu har lutuk lo tur si chuan hnu a siam chawp a. Hnu chu an thlang kawr te thleng chuan a siam chawp hnuah thingah lawnin thui tak thing zar a zawh a, a pakai zel hnuah a naute chu a um leh ta a ni. Thangmawi te unau tlan chhe ta te kha ha em em in khaw chhung an tlan lut a. Chutian Lal fanu te lo nei tih hriat taka rawn tlan ta chu a chhan an lo zawt hlawm a. Mahse an ha lutuk chuan tumah an chhang thei mai lo. Pakhat chuan ngawi teh u, kha in zawhna chhang thei pawh an nei rih lo kha. Lal in thlenpui thuai a tha zawk ang e. A rawn ti takah chuan a ni teh tak e tiin Lal in lamah chuan an inzui ta zawk a. Thangmawi leh Dan hniangin inchhung an han dai lut chu Suithang chuan awi ka duh thei lo, Chemte, inchungah enge thleng, khawi ange pui? a lo ti chul mai a. Thangmawii chu thaw huam huam chung hian, Upui kha, upui kha, tih bak a sawi thei rih tlat lo. Lalkeihranga chuan, Ngawi teh u, kha han hahdam tir hlek u la. Tuite kha han intir hmasa tawh u, a rawn ti ta a. Tuite an inzawh hnu chuan an hahzualpui pawh a reh ta bawk a. Thangmawii chuan thil thlen dan zawng zawng chu a sawi fai ta vek a. Lalkeihranga chuan, Tlangaupa, pasal tha leh val upa a awm awm han ko khawm thuai teh, tiin a thinrim tih a hmelah hai rual a ni lo. Reiloteah pasal tha thenkhat leh val upa te chu rawn thlengin Lalkeihranga chuan thil thlen dan a sawi zung zung hnuah kan um zui thuai a ngai a nih chu. Tiin amah pawh chu kal ve tum tih hriat tak hian a insiam nghal mawlh mawlh a. Pasal tha Thuama chuan, Lalpa, lo kal ve tum em ni? Hei pasal tha te kan tam alawm. Nang chu lo awm zawk teh. Inthlahrung tak chung hian a rawn ti a. Upa khum pawrha pawhin a dik. I pasal tha te kut i tikhawr mai mai zawk ang. Hei i pasal tha te hi an rintlak viau a nia, a lo ti ve bawk a. Lalkeihranga chuan, Chuti tur em ni dawn? Ka pasal tha te ka rin zawh loh vang pawh ni lawh. Chuti taka min zuamtu chu keimah ngeiin han um ka duh deuh mai mai mawle. A lo ti ve thuai a. Upa dang ten kal ve lo mai tura an lo tih tak liam liamah chuan a ti lui duh ta bik lo va. Ani chuan kal thuai ula, pui chu him takin rawn hruai haw ang che u. A bak chu in thu thu in chet in thawh mai dawn nia. A ti ta hmiah mai a, pasal tha ho pawh an chhuak zui nghal a. Dartleipui hruaitute um tur chuan pasal tha Thuama, Zahmuaka, Laiawrha, Tialdawka leh Hmawngkawn chinghne rual te chu hmanhmawh takin an chhuak ta a. Kar lovah Dartleipui an hruai tanna lai chu thleng thuaiin an hnu atang chuan khau chher ngaw lamah an liam tih an hre thei mai a. Pasal tha lai awra leh tial dawka te chu an thinrim hle tih an ke pen dan atang pawhin a chiang viau mai. An mi um te chuan hnu thup viau mah se an chhui fuh chat chat zel tho. Niin suk a la chen lo deuh ang tihah chuan an hnu zui lai chuan kawrte a pawh thla a, ta tang chuan lak bo ang hmak a ni ta tlat. An bih ngial pawhin chulaiah chuan a tawp zui zel mai si. Pasal tha Thuama chu han hawi kual that thatin an kiang lawka thingkung chuan a mit a la ta tlat. Thingkungah chuan lawnin thing dangah a pakai zel a. A thiante ho chuan hnuai lamah an rawn zui ve bawk. Thingkung paruk vel a pakai zak zak hnu chuan pakai maina tur a awm ta lo. Leiah chuan chhukin uluk tak hian a han bih kual a, a beidawng lek lek tawh tihah chuan a kiang vela hnah thel tla chu a ke in a han thai darh a. Hnah thelin a lo khuh hnim thenkhat rah tlian i awm tak chu a hmu ta. A thiante chu ko thuaiin uluk taka bih chung chuan an kal leh ta a. Pasal tha Thuama chuan an mi umte zingah chuan pasal tha fing tawk tak a awm ve tih chu a ring nghal mai a. Hnu chu han hlo leh that that thin mah se, a pan lam hawi a rinhriat thei deuh ruak avangin an pen erawh an bahlah phah lem lo. Hnubih zauh zauh a ngaih leh thin avang chuan an chak pur pur thei lo thung a, khua pawh thim ruai a ni tawh. Pasal tha lai awrh a chuan, Eng pawh ni se zanriah tur hi i buatsaih phawt teh ang u. Rilṭam chung chuan tha khauh tawk thin lo. A rawn ti chhuak phawng mai a, Than ti tlang a ni ang. Tuman hnial thu an chhak chhuak lo. Zanriah bawl tur chuan an che ta sang sang a. Mak tak maiin Hrangruma chuan ngaihthat lohna a nei tlat mai a. A ngaihthat loh chhan erawh puh tur tak ngial pawh hre si lo. Zan a rei tel tel a. A ngaihthat lohna chu a zual tulh tulh mai si. A thiante an mut hnar kuk kuk tawh pawhin a la harh kar mai a. A ngaihtuahna chuan kil tin a dap kual a. Ngaihhan ti tha lo tur engmah a hre bawk si lo. A let a let ringawt mai a ni. Khawvar dawn hnaih lamah chuan a lo muhil ve ni ngei tur a ni. Mang neiin a mangah chuan dar tleipui chu phuar hlawm tlat hian puk kilah hian a lo awm a. A hmel a chau hle tih a chiang viau mai bawk. A phun sep sep a. Enge sawi hriat tum chuan a ngaithla uluk em em mai a. Nakin deuhah a hming lamin a phun sep sep tih chu a hre thei ta a. Pan hnai a han tum a, mahse lo che thei der si lo. Chutih lai tak chuan pasal tha a la hriat ngai hauh loh hian Dartleipui chu dim lo zetin a rawn ṭham tho nawlh mai a. Pukril lamah chuan a nawr lut ta daih mai. A harh hlawl chu a ṭhiante chuan an lo melh ṭhap mai. Thanpawrha chuan, Rum vut, i mangah eng thil ngei hmuh a? I rum vut vut mai alawm. Lo tiin Hrangruma chuan a chhang hauh lo. A mumang chu a ngaihtuah zui vung vung a. Chutah rawn hawi chhuakin, Kan haw ngai. Eng emaw thil thleng a awm a ni. A rawn ti chhuak phawng mai a. Zatlawra chuan, Enge thleng min lo hrilh ve teh? A lo ti hu mai a, Hrangruma chuan, Enge thleng chu ka sawi thei lo va. Thil eng emaw tak kan khaw lamah hian a thleng a ni. Kan haw thuai a ngai. A han ti leh ngawt a. Sangthianga chuan, Ngaihthat lo nei nei chuan palzam mai mai chi a ni lo vang. A lo ti ve thuai a. Tho chhuak nghalin Lalkhup Zachin hnenah Hrangruma chuan ngaihthat lohna a neih tlat thu leh an haw thuai a that thu te chu a han sawi a. Lalkhup Zachin pawhin Hrangruma chu mi bik a ni tih hriain a ngaihthat lohna chu palzam mai mai chi ah a ngai tlat lo. A ni maw? Chutia ngaihthat lohna i neih chuan haw thuai ula that dawn chu. Ka tlangval te pawhin zui ve che u sela a tha ang a, a lo ti a. Hrangruma chuan, Tukṭhuan pawh bar lovin kan chhuak mai nge? I tlangval te chuan min zui rih lo phawt zawk rawh se, a lo ti thung a. Lalkhup Zachin pawh chuan a nawr lui duh ta bik lo va. Khurpui pasalṭha Bika te pawh hma sawn ve zelin Dartleipui pawh a rawn harh ve leh tawh a. Luhlul chhuah a tum ta miah lo chu mak an ti ru viau zawk a. Pasalṭha Bika chuan a naute hnenah, En uluk hle ang che u. Lema chang pawh ni thei a. Tha te te a awm lai sawn tlan chhuah dan a melh ru reng tih hria ang che u. A inthiar lai tih loh chuan a kut in phuar tlat tur a ni. Tiin a hrilh ta ngawt hlawm a. Dartleipui lah chu a tawng siam siam reng mai a. Chutia nula hmel tha tak maiin nel taka a biak seuh seuh takah chuan anni pawhin rinhlelhna mit chuan an en reng thei bik lo. Duhni ngat se tlanchhuahna remchang chu a hmu ngun tawh viau mai. Mahse tlanchhuah tumna a nei tawh rih tlat lo. A chhan chu an rawn zawng ngei dawn tih a chiang a, an rawn hmuh theihna tura hnu lo hnutchhiah mai kha a tum ber a ni. Nikhua hriat loh chhung khan an lo kal hla hman bawk nen, an pan lam hi a hre tawh bawk si lo va. Ram palai lenga vah kual ve ngawt ai chuan amah zawngtute lo nghah mai chu a tan a finthlak zawk tlat a ni. Fing thiam takin an kal chak tur chu a pawt muang thin tih reng pasal tha bika pawh hian a man pha tawh tlat lo. Kawr ruam pakhat an thleng a, rei vak lo an chawlh hnuah kal leh tura an ding chhuak chiah chu Dartleipui chu ṭe ṭhatin a ke dawmin a thu kun ta ngawih ngawih mai. Pasal tha bika chuan, Khatin finrawl chhuah tum hlek suh, han ti nghalin Dartleipui chuan, Ka ke ka rap bil aniang, ka ring ngam tawh miah lo, a na lutuk, a han ti a. Pasal tha bika nau pakhat chuan, Khawi maw, ka lo en chhin teh ang, tiin a han en chu a lo vung ul tawh mai hi a lo ni a. E khai, hei a ti der lo tawp mai, a vung ul tawh alawm, a rawn ti a. Pasal tha bika chuan, A va hun lo ve aw! Ti nuah nuah pah chuan Dartleipui ke chu en sakin a han pawt vel a. Aw, tikha chuan a zia deuh tawh ang. Tiang hawl tur han siam sak ula, i kal leh thuai thuai teh ang u, a rawn ti a. A tiang hawl tur an siam sak hnu chuan kal zai rel an tum ta a. Dartleipui chu a pen hlei thei ta tlat lo. Pasal tha bika thinrim chuan Dartleipui chu a pu nawlh a, a kalpui ta vawk vawk mai a. Naute pahnih pawh chuan nui deuh puh puh chungin an zui ve ta ngawt a. Lo fing chen vel an kal leh hnu chuan pasal tha bik a hah lutuk chu a thaw kiar nasa tawh mai. A naute lah chuan ka lo chhawk ang che tih an tum der si lo. Pasal tha thu ama te ho pawh pasal tha bikan hnulem a siam chawp fo thin avangin an zawh sual leh that that thin a. Ding taka um ni ngat se chu an nang ching tawh ngei ang. Pasal tha thu ama chuan, Ka rin aiin um phak an har daih mai ka ti, a han ti a. Pasal tha lai awrh a chuan. Nulem hmangin min hruai kual fo lo se chu kan um pha daih tawng mawle. Heti taka ngaltha min sen thlawn tir tute hi chu zirtirna ka pe dawn khawp mai. A lo ti ve ngal ngal bawk a. Vaibel te an pak zawh hnu chuan kal an siam leh ta a. An hnu zui lai chuan an thlang lam luite chu a pan tih an hriat hnu chuan nu zawh sual an hlau tawh bawk a. Uluk taka an bih kual leh fe hnuah nu dang an hmuh tak lovah chuan an thlang luite lamah chuan an chhuk thla ta a. Luite an thlen chuan hnu chu a bo leh ta hmak mai. Lui an kanna awm an hmu bawk si lo. Rei ngial an zawn hnuah pawh luite an kanna emaw, luite kam lehlama an kaina hmuh tur reng reng a awm lo. Pasaltha Tial Dawka chuan lui hi tuiluanna chin zel rapin an zawh ni ngei ang, a han ti a. Pasaltha Zahmuaka chuan, Khawi lam hawiin nge an zawh tak ang? a lo ti thung a. Pasaltha Zahmuaka zawhna hi zawhna awm tak pawh a ni. He luite hi lui dung thui zet mai a ni a. Kawrpui ram chhung atanga rawn luang tanin a mawng lam hian khawi laiah nge tuipui a fin tih hre tur chuan zawh thlak phawt a tul awm e. Pasaltha Laiawrha chuan, Heti hi an ti teh ang. Pasaltha Thuama leh Pasaltha Tiala hovin tlangval sawm velin lui hnar lam hi zawh chho ula. Lo fing chen velin zawh hnuah hnu engmah in hmuh loh chuan lui dung hi in rawn zawh thla leh mai dawn nia. Midang zawngin lui dung hi kan zawh thla thung anga keini pawh hnu lak tur mumal kan hmuh loh chuan kan rawn chho ve leh mai ang, a han ti a. Ni rawh se tiin an inthen a, mahni chan lam hawi chuan an liam nghal diak a. Hrangruma te ho pawh an chak par par kher mai. Hrangruma hmanhmawh lutuk chuan a thiante pawh a hre chang ta lo emaw ni chu tih mai tur hian a kal leh pur pur thin a. Thanpawra chuan rumvut thla nei lo chunga thlawh tum kan va ang ve. Heti hrim hrim te chuan vaihlo fun a rawl vek dawn alawm mawle. Nui sung chung hian a han ti a. Hrangruma pawhin a lo kal chak lutuk a ni tih chu hrethiam maiin a khai aw, kei hi ka lo pen leh hmawk hmawk thin a, Thana, nang hma han hruai zawk teh, a rawn ti ve mai a. Thanpawrha chuan, Hma hruai ngawt pawh a ni lo. Hei, kan tlawrh savawma hi a inthawhlum thei mai dawn alawm. Reilo te i chawl zawk ang u, a lo ti thung a. Hrangruma pawhin hmanhmawh viau mah se, a thiante zai chu ngaih ve a tul tih hriain, A ni teh tak e, ti ta u. Vaibel te pawh i han pak leh phawt ila, tiin thun hmun a rem a. A vaibel chu beng nghal mawlh mawlh mai a. Zatlawra chuan, Kei zawng, ha laia vaibel zuk chu ka sim tawh, tiin a thaw huam huam mai a. Thanpawra chuan, Engati maw? a lo ti thuai a. Zatlawra chuan, Hip zawngin vaihlo fun a che tual tual zel. Sam zet hian a lo ti a. Sangthianga meuh pawh a nui hak mai. Vaibel te an zuk zawh chuan kal an siam leh ta a. An chak bawk a, tlangval pangai ni khat leh a chanve kal tur awm vel hi ni khatah an kal hman tlat. Karah zan an riah leh zak zak hnuah Tlai lam ni pawh tlang karah a pil tep tihah chuan tawng lawng lawng thawm an hre ta a. Ngawi nghal thapin thawm rawn hnai zel chu an lo bih ran mai. An tawmna thlang lawkah chuan an rawn lang ta. An mi hmuhte chu mak an ti kher mai. Hrangruma chu pen chhuakin, E khai u thuam, helaiah eng in tih? a han ti thut mai chu. Pasal tha mah ni se an phu teuh hlawm kher mai. Pasal tha Thuama chuan, Khai aw, nang ni maw? A va mak teh hlawl ve. In thawm lah kan hre hauh si lo va, a lo ti ve thuai a. Hrangruma chuan, In mitmeng leh hawiherah chuan zawn nei emaw, um nei emaw in va ang ngai ve le. Enge thil awmzia? a han ti ha a. Pasal tha Thuama chuan, Nia, hei, um leh zawn chu kan nei ngei alawm. Tiin thil awmzia chu a sawi fai ta vek a. Pasal tha Thuama thusawi an han hria chu Hrangruma mitmeng chu a inthlak ta hlawk mai. Hlauhthawnna a neih chhan pawh chu a hre chiang ta viau bawk. Khurpui khua an inchhal i ti maw kha? Chu lam chu ka pan nghal dawn a, a duh chuan min zui ula. In hre deuh a nih pawhin inthlahrunna tur a awm chuang lo va nia. Dam dap hian a han ti a. Tuman hre thu an chhak chhuak lo mai ni lovin an phur hmel em em vek zawk a ni. Hrangruma bawk chuan, Khurpui khua chu heta tang hian a la hla viau em? a han ti a. Pasaltha Tialdawka chuan, Khurpui hi Khanthruam Lalthangbuaia unaute khua a ni a, tun thil pawh hi Lalthangbuaia ruahmanna a ni ngei ang. A rawn ti takah chuan Hrangruma chu a han ngawi vang vang a. Chutah, Khanthruam khua chu kan bihchian hmasa ka ngai a nih chu. Tiin Khanthruam khaw lam hawi chuan ke an chhep tan leh ta a. Heti lai hian Pasaltha bika te pawh Dartleipui a kal hleih theih tak si lovah chuan hmanhmawh tak si. Hmanhmawh vanga kal chak phah thei chuang si lo chuan an kal ve ngat ngat mai a. Anmahni umtute hmel emaw an thawm tak ngial pawh an hre lo. Mak an ti ru viau zawk a ni. Dartleipui ngei pawhin mak a ti ru ve tho mai. A puak a inpuak ngawt aia an kal sawt deuh theih ringin Dartleipui zawnna tur chu siamin an zawn ta ngawt a. Ani lah nula lian lam a lo ni ve bawk nen an chau raih tawh. Pasal tha pawhin pasal tha ka nia lawm tia awl bik ngawt chi ni hek lo. Tun dinhmunah chuan sapui ha ziau tawn fu pawh hlauhawm tak a ni. Rei tang tur an awm dawn tlat lo. Anmahni umtute bum nan tiin a kual thei ang bera kal an ni bawk a. Khanthruam khawdai lut tur pawhin karah zan hnih zen zawn chu an riah ngei ngei a la ngai dawn a ni. Umtu hmel leh thawm tak ngial pawh a awm lo avangin ni pawh suk chen aiin a hniam hret ang tih velah chuan puk pakhatah chawlin riah an tum zui ta a ni. Dartleipui lah chu zawn ngai ni mah se a lu lama harh tha viau mai si a. Tum nei ranin pasal tha bik a naute bulah chuan kam a thlah zeuh zeuh reng mai bawk si. Pasal tha bik atan pawh ngaihthlak loh theih ni bik hek lo. A lo ngaihtuah zui ve leh vung vung thin. Ni hnih a liam leh chuan Dartleipui te pawhin Khanthruam chu an hnaih tawh viau mai. Dartleipui lah chuan zawn chu nuam a ti laklawh nge ni. Kal luih tir an tum pawhin a pen tha hlei thei tlat lo zel mai a, an hmanhmawh ve deuh bawk nen an zawn leh nge nge thin. Kawtchhuah pawh an hnaih viau tawh tihah chuan an sir chhak deuh atang hian kha in rawn thleng thei maw? tih thawm an han hre phut mai chu an phu chiang kher mai. Rawn chhuahtu lah chu a rawn inlan duh miah lo lehnghal. Pasal tha bika chuan, Tu ngei ni? A han ti vin deuh that a. Aw lo chhuan a ngai bawk atang chuan, I lu khai tu tur. Ti ngawtin a rawn chhang a. Pasal tha bika chuan, Fiamthu thawhna hun a nih loh hi, rawn inlan thuai rawh. A han ti leh that a. A silai chu a lek kawh va mai bawk. A tin lohna lam an thlang lam deuh atang chuan, Lehlamah zawk aw. Tih thawm a rawn chhuak a, pasal tha bika chu a vir zawk a, tumah hmu nei chuang lo. Chutah le, kil tin atang chuan helamah zawk an rawn ti ta sup sup mai. Khua thim ruai a ni bawk nen, pasal tha bika pawh a vir kual zak zak ringawt. A tihngaihna hre lo chu a silai cheng chu a kau ri ta rap mai. Chu veleh thawm chu reh nghal dukin Pasal tha bika chuan, Tute pawh ni ula, min ti buai tawh suh u, a han ti leh thawt a. A sawi zo hman trawk tih ah a sir lam atang chuan tu emaw hi rawn dawk zawkin a silai a rawn phih thlak sak thut mai a. Thlang lamah a tlan liam leh nghal daih. Pasal tha bika naute pahnih phei chuan mihring an nih pawh an ring tawh meuh lo. Dartleipui erawh a lo nui ru sak sak thung. Aw rawn chhuak zingah khan hriat chian em em a nei tlat a ni. Pasal tha bika pawh a silai phih thlak sak a nih takah chuan a chem phawrhin mi dawi zep ho. Mipa ka niin inti ve nih ngai chuan rawn inlan ta che u. A han ti leh kuk kuk a, a sawi zo hman trawk awm e. An kal lehna tur lam atang chuan mi pakhat hi rawn pen chhuak chat chatin a rawn hnai zel a, chem a vai phak loh chin vel chiah chuan dingin, Pui, i tha em? A han ti thum dut a, Dartleipui chuan, Aw, ka tha e. Tiin a nui ver ver mai a, a hlim a ni. A lo beisei ruk reng, a hmangaih hrang ruma a ni tih a chiang em a ni. Pasal tha bika chuan, Tu ngei nia, ka kawng dala i lo din ngam vei chu le. Han ti lehin, mahse tuman an chhang lo. I ngam a nih chuan che ta che, tih pahin hrang ruma chuan a hnaih thut a, a kun nghal zawk bawk. Pasalṭha bik a chem chu a lu chung lawkah a thaw phei fua mai a. Dinchhuah leh zawk pahin Hrangruma chuan a kut chu a vai kual ve pawp a, a ṭhelh ve tlat lo. Pasalṭha bik a bekah a kawl hnam phek zawnga a han hlap nghek mai chu a pai nawk nawk a, a nau pakhat chu bawh rawpin an tlu dun rawk rawk mai a ni. An rawn tho chhuak leh chuan an rawn bawh rawn ta huk mai. Thanpawra leh Pasalṭha lai awrh rawn zuang chhuak ve nghalin an han innuai ta tak tak mai chu hmuhnawm tak tur hi a ni. Thanpawra chuan a chem vai dawk zawk pah chuan sir lamah a per sawn nghal a, rang lutuk a per let leh pah hian a chem chu a vai chhuak leh nghal zawk a, a hmachhawn pa ban bulah sah sak chawrhin a ṭe ṭhat mai. A khai! Hei chen nula ru chhuak ngam ve tawh tan chuan ṭepui chiam tham pawh ni lo kha. Han ti zuiin zuang leh thutin a chem chu a vai thla nghal puat a. Lo indang ve mah se a sat tu tha pek a na bawk a, a ṭhingṭhi rawp tho mai. Thanpawra chuan chu pa bekah tak chuan chhui leh nghal burin a tlu tawp chu lei nen an sahchilh leh zet mai zawng. A lu lam chu per nawlhin dam luih zel pawh duh se, lu tel lo chuan dam zui zel chi a ni tlat lo. Pasal tha lai awrh a pawhin a mi hmachhawn pa chu a lo ching phar nasa mai. A chem phek zawngin a lo hlap lam vel hi a ni ber awm e. Ṭe that that chungin a vir zak zak ringawt mai a ni. An sir lawkah chuan Hrangruma leh Pasalṭha bika pawh an lo la inchhaih ve zak zak mai. Hrangruma chuan nui sang chung hian a lo tlan hual pep pep mai a, a kawl hnam chuan a hawlh leh zauh zauh ṭhin bawk. Pasalṭha bika chu hun ṭha melh ran chungin Hrangruma kawl hnam rawn hawlh chhuah chu a lo dang per ve zat zat bawk a. Chutah pen hma thutin a chem chu a vai kual zui puat mai. Hrangruma chu lo kun zavin dul zawn velah a chem kawm chu a han vai kual puat mai a. Pasalṭha bika chu lo ip zawk mahse a him kim chuang lo. A dul sir lam deuh chu a thawi thi that hman tho. Person dawrin a chem chu a chhuk vai ve nghal zawk bawk a. Hrangruma chu lo inher zavin a vir pawp a, a kawl hnam chu a phe chhuak zawk mai a. Pasalṭha bik a lu chu leiah a tla thum dup a, a taksa lam erawh thisen chik puat puat chungin a la ding tlat thung. Hrangruma chuan na zet hian a awm a, a han tlawh leh pawp a. Thlang lam awiah chuan a per thla nghal nawlh mai a ni. Pasalṭha lai awrh a hmachhawn pa chu a chau tak zet tawh tih a chiang hle. Hrangruma chuan, Pasalṭha, kha chu la that rih lo lawk teh. Eng emaw zawh ka duh tlat mai, a han ti a. Chutih lai chuan Dartleipui pawh a kiangah a rawn ding ve tawh. A ke chu na tawh lo nge, a lo ti der mai mai tih pawh hriat a ni lo. Hrangruma chuan, Khurpui tlangval chu han kuai takin, Zawhna ka zawt dawn che a, min chhan that duh lo chuan i ngal leh i ban ka thel ngei ang, a han ti a. Chu tlangval chuan ka sawi awm lo em mai tih melh tak hian a lo melh rum ve nasa mai. Tu thu pekin nge in chet chhuah? Hrangruma chuan a han ti a. Chu tlangval chuan a chhang hauh lo. A tha e. Ka tih tur chu ka sawi lawk tawh kha maw? Tiin tlangval pakhat chu a hmui a hup tir te te a. A ngala han thel thla thawt mai chu a na bawk aniang. A eu ngawng ngawng mai a ni. A hmui chu hup sak lo ngat se chu a ṭe ring viau ngei ang. Hrangruma chuan, Ka zawhna ṭha takin i chhang dawn nge? Lehlam hi ka thel leh law law dawn, a han ti chu. Chu pa chuan luhlul a chhuah ngam ta lo. A zawhna apiang chu tha takin a chhang ta par par mai. Chu pa thusawi dan atang chuan Khanhruam khua chu lu ngei a tul an ti viau na a, buaithlak ta ber erawh chu Dartleipui pa chu a kaikuang ber a ni tlat chu ni. Dartleipui chuan min hmaizahin min veng thawng lo ula, in duh duh danin chet thawh rawh u. Han ti ve bawk mah se, a tak takah chuan chutiang ngawtin a nam pial mai mai thei dawn lo tih a chiang reng bawk si. Khua thim chiang tawh bawk a, an chawfun neih ang ang te chu bar leh phawtin zan rei deuhah Lalthang buai a zilh tura khaw chhung luh chu an tum ta a ni. Lenghnawt ar khuang chiah chiah chu khawdai atang chuan an ngaithla thap mai a, Thanpawrha chuan. Engtin nge kan tih ang? Zawlbuk hup kan tum hmasa dawn nge lal in kan luh chilh nghal dawn? a han ti a. Pasalṭha Thuama chuan, Zawlbuk hup tur chuan kan tlem deuh mah mah ni. Lal kan thuhnuai a dah hmasa ka fuh ber ang, a lo ti thung a. Hrangruma chuan, Heti hian tiang u hmiang. Kan vaia lal in a luh vek chi a ni dawn chuang lova. Mi pathum velin lal thuhnuai lo tum sela, midang zawngin zawlbuk chhunga an ral thuam dah te lak chhuah kan tum thung ang, a han ti a. A aia rawtna tha zawk sawi tur an hriat mai si lo avangin chutianga chet thawh tur chuan zanlai nghak thleng turin an thu ta thap mai. Hrangruma chu a phur zan lo tih chik taka entu awm ngat se chu an hai hauh lovang. A hmachhawn tur te hi a hlau a ni lo. A hmangaih hringtute an ni miau mai si a. Loh thei lova thah a ngai a nih vaih phei chuan an kar a khi siam thei a ni tih pawh chiang hle. Hun pawh liam ve zelin zanlai pawh hnai ta. Khawchhung lam pan tur chuan an che chhuak tan ta. Kawt chu an thlen chuan zanlai ar a khuang al al mai. Khawchhung chu dai lutin Pasaltha Thuama, Phirthanga leh Tuaka te chuan lal in an pan ding nghal a. Hrangruma chuan Dartleipui chu hriam i hum ve bawk si lo, a him chinah lo awm ang che, a han ti a. Dartleipui chuan, I hla taka awm chuan Enge thil thleng chu i chian em hi? I kiangah zel ka awm dawn, a lo ti hmak mai si. Hrangruma chuan, A va buai thlak tak, tiin a han kua leh rih a. Ani chuan, Pasal tha lai awra kiangah hian lo awm tlat ang che. Zawlbuk chhungah sawn ka lut dawn a, min rawn zui ve miah suh, a han ti leh a. Chhanna dawn mai tak lovah chuan a dar leh darah han vuanin, Pui, ka hmangaih lutuk che a, I kianga awm reng pawh ka duh. Mahse tun tum chu ka thlazarna tur min lo kian hret la ka duh ni, a han ti a. Dartleipui chu lo nui se in, Aw le, va che sual hauh suh ang che, a lo ti ve ta a. Hrangruma pawh nui sakin a han kua leh vang vang phawt a. Chutah Zawlbuk lam pan chuan a che chhuak ta a. Bawhbel chu bawh liamin a han hawi kual zung zung a. Kil khata silai fungli vel intung chu hmuin chu lam pan chuan fimkhur takin a kal nghal a. Silai fungli chu harsatna awm lovin a la thei mai a. A thiante kuta hlan hnu chuan fei leh chem vel la tur chuan a let leh nghal a. Eng emaw zat a lak leh hnu chuan fei a lak ban pahnih la awm a ban leh chiah chu a bul hnaia mu pakhat chu a rawn thu chhuak ta hlawl mai. Tihngaihna dang awm hek lo. Kua betin a chemkawm chuan a hrawk a zai nghal bawrh bawrh a, a fimkhur seng ta lo. Chu pa chu a lo chawi kang sang si lo va. A ke leng vel chuan midang a leng harh ta tlat. Eng thil nge tiin an rawn thu chhuak hlawl mai a. Hrangruma chuan a mikua pa chu thlahin a kawl hnam a phawi a, a chemkawm nen a han vai ta tak tak a nih kha. A tho hmasa sa chu an tlu hmasa a ni ta mai. Thim zingah engmah hmu thei ve hlawm hek lo. Hrangruma lah chuan a lo hnah nem sam miah miah mai si. Bawhbel lama tawlh hret hret pah chuan a vai thlep hnawk hnawk zel mai a, an ri teng tung tawh mai. Pawn lama amah lo nghaktute chuan Zawlbuk chhung thawm chu hre ve reng mah se, luh ve ngawt chi ni si lo. Thim zingah inhriat hran theih a ni dawn bawk si lova. Zawlbuk chhunga na tuar ṭe ṭhawt ṭhawt thawm chu inhum ruh ngat ngat chungin an lo ngaithla ve kar ringawt mai a ni. Dartleipui lo ṭang lutuk chuan Pasalṭha Laiawrha hnenah, Khawimaw, i chem chu ka va pui ange, a han ti ṭhin. Pasalṭha Laiawrha chuan a tih chi loh, a hlauhawm lutuk. Ruma kha ngaihtuahawm a ni lovang. Amah chauha awm sawn ven thawn tur a nei lova, a tan chet a awl zawk. A lo ti tlat mai bawk si. Muam da vel a ral meuh chuan Zawlbuk chhung chu ruang hlir hi ni tawh mai. Hrangruma lah chu buhding lungmawi thil tih theihna vang kha ni maw? Hah a hre hlek lo mai a, a tang mar pat thei reng tlat a ni. A hawina lam apiang chu an tlu tawp tawp zel mai a, an nin an hmu chiang ve thei mang bawk si lo. Kan thuam val upa chuan a naute chu tumah kha che sawn tawh suh u, han ti tuar tuar thin mah se, hmelma an awm ve reng tih hre reng chunga chet sawn loh chu a har deuh a niang. Inthiar fihlim tumin bawhbel lamah an tlan leh thut thut thin hlawm a. Mahse bawhbel pen thleng hman an awm lo. Lal in lamah ve thung chuan Pasaltha Thuama chuan Lalthangbuaia chu a hrawk a chem tin reng chung chuan Mawngkawn khaw lam hawi a hriam chawi tum te hi tifuan awm ngai lo asin. Tunah hian that thei che ka ni. Mahse i fanu vang chauhin ka that lovang che, a han ti a. Lalthangbuaia chuan, Mai mai che chuan Mawngkawn khua in ni emaw ni lo emaw, tin thertia pawn ka hlau lo che u. Tin, fanu ka nei tawh hek lo. A lo ti bul ve hmuk mai. Pasal tha Thuama chuan, A ni maw? Tiin a bekah a chem fawng chuan a han chhut chawrh a, a zawi ta hnawk mai. Phirthanga hnenah chuan, Phuar la, dai lamah lo va pu chhuak rawh, a han ti a. Lalnu chu kai chhuakin Lal in chu a hal ta hmiah mai. Heti lai hian Hrangruma pawh Zawlbuk atangin a rawn tawlh chhuak ve tawh a. Zawlbuk tualah chuan a lo tlan chhuak hmasa lo thal hmiah hmiah turin Hmawngkawn chinghne rual te an lo inring ve thap mai. Zawlbuk thawm a na ve bawk nen. Zawlbuk hnai deuha awm te chu an har a ni tih hriat takin thawm an rawn nei sat sat hlawm a. Zawlbuk atanga rawn tlan chhuak an awm mai tak lovah chuan Dai lam panin an inthiar fihlim ta a. Thui pawh an kal hman lo. Lalin chu rawn alh hluaiin Ṭechel chu thawm a lo chhuak nghal bawk a. Zawlbuk atang chuan fimkhur takin tlangval pahnih hi rawn chhuakin tumah anmahni lo changtute an awm tak lovah chuan midangte pawh an rawn chhuak ve ta zel a. Lalin kang ṭhel a ngai ta bawk sia. Hmelma um tur pawh a chet chhuah mai theih a ni ta lo. Chu bakah Hrangruma khan Zawlbuk riak tlangval a zah ve dawn a lo vai thlu hman tlat mai a. Anmahni kaihruaitu tur ber Valupa lah chu hliampui tuar a tlu zingah a tel bawk si a. An buai tak zet a ni. Chhunzawm zel tur.